A thiam an ti lutuk a, tin kei pawn thiam ka ti a. Hei awmzia chuanin a bula awm hrim hrim kha an awmna lai pakhata chu amah kha engtin nge ning a insiam rem ve nghal zel a nih chu. Au vak ila au ve vak thei nghal a, thiam chi kha a nia, nui ila fiamthu thawi ila a thawk ve nghal mai a, lam ang kan tih chuan lam ve nghal mai a. Kha kha tunah pawhin a thlen sahna chhan pawhin ning ka hria, induh deuh ang chi kha a ni lo a maw. Entertainment huang chhungah chuan Fan thei, fan thei kha pawimawh. I a zau bawk ang a, i tin a serious hunah serious bawk ang a, i amah hrim hrimah chuanin a tha ka ti. Tin, tuna kan thaw hona bikah vawk bikah hianin i kan sawi tlang mai mai anga a tir chuanin i hman em em pawh kan tum lo a ni. Mahse vawk chu fakna kha rinaiin views kha a lo tam sia, a hit leh sia. Vawk chu fakna minute thum minute hnih lek te pawh kha nuai hnih vel a rawn view tlat mai a. Tin, Comment ah lah khanin RS avangin ka rawn en tih khan tam sia, RS vangin ka rawn sap e an ti an ti leh an ti thu la thenin maw. Chuvang chuanin eng erawh i heti lai ti lai chin te hi thlak ang, RS a hi hman tum tiang mahse a prime lai nia a to dawn tih kha chu kan hre vek ang a, a to dawn a, amawh chu kan thlak chin ang kan tia. A character kha kan recreate tha leh kan siam tha leh vek. Amah vang liau liau in. Aw amah vang liau liau in. A tir chuanin tawngkam hnih lek a nia. Tahin tel ila tha mai anga kan tia mahse nilenga kan hman duh vang khanin chawhnu lampang dar 12 tangin ih a ret kha kan han hriat khanin eng rawh hetiang a nih chuanin RSM hi lo ngaidam se pawi ti lo tur a ngaila amah pawn a nuam a ti a nikin a ka sawi tho ang a.